Awle, Pathian thu kan ngaithla dawn anga vawiinah hianin thupui pawimawh deuh mai zu chungchang Bible leh zu tih kan zir ho dawn anga thil zir nuam tak ni lo mahsela thil pawimawh kan ram tana issue engtik lai pawh issue pawimawh ni reng a ni a eh in zu tha supply leh supply loh chungchang te. ah inthiam inzirtir leh ah a tih loh law law chungchang te a tiang kha chi hrang hrang eh kan khel a kan ramah hianin hei hi kohhran pawh ah mi a tih buaina chin a nei vangin ringtu ten ah chik zawka kan zir ho atana thain kan hria ka thiam ang angin vawiinah hianin kan zir ho atanah hian kan rawn chhawp chhuak dawn a ni. Rawmbung 13 chang 13 ah chuan hei kan hmu a, chhuna awm angin mawi takin i awm ang u, zu in buai leh zu rui a awm lovin, khur leh in ngaih hmang a awm lovin, insual leh in itsik a awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, in tisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u a ti a. Tichuan, Galatia bunga chang 21 ah heti hian kan hmu bawk a ni. Itsikna te, zu ruihna te, zu hmun hlimna te, chutiang te chu chung kawngah chuan tun hmaa chutiang thil tih hmang te chuan Pathian ram an chang lovang tia ka hrilh lawk che u ang khan ka hrilh lawk che u hi, tiin a sawi a. Thlarau rah erawh chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawh theihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuai rawlhna te, insum theihna te a ni zawk e. Chutiang kalh zawngin dan thupek engmah awm lo va ni, tiin a sawi a ni. Tichuanin, Peter lehkhathawn pakhatna bungli chang thumah hei hi kan hmu a. Zentail te duh zawng tih nan leh hurna ah te, taksa chakna ah te, wine hehna ah te, zu hmun hlimna ah te, zu inhona ah te, milem biakna tenawm takah te awm nan tun hma kha a tawk tawh ang tiin tun atang chuan Pathian duh zawnga an taksa te hlana serh thianghlima Lalpa lam hawi turin Peter lehkhathawnah hian min sawmna thu kan hmu a ni. Le, tichuanin zu chu enge a nih tih hi han chhang hmasa dawn ta ila. Zu chu chemical hrang hrang inchawhpawlh, chemical compound, chi khat, alcohol hi a ni a. Buh lam chi food grains atang te leh thei, fruits, lam atang a siam um emaw sawr emaw chutiang atanga siam te, a thil thlum sugar lam atanga siam te a ni tlangpui a. Heng thilah hianin ethanol C2H6O an tih chuanin chu chu zu a chu a ti zu ta a ni ti tai lang. Zu ti zu tu ber chu he ethanol hi a ni a. Drugs chi khat a ngaih a ni nghe nghe a ni. Tichuan zu chu beer te, wine te, cider te, spirit te hi a ni a. A chhan chu heng thei leh thlai lam thil te kan han awm hianin chemical reaction avangin enzyme chi khat ferment a lo insiam chhuak a, a lo in um ta a chu chuanin ah nge ni alcohol kha rawn siam chhuak thin a ni. Hemi ethanol kan tih kha chu chu kan in hian central nervous system in taksa leh thluak inkara thu a thawn te hi Zu hianin a ti muang a, drugs dang ang bawkin taksa khawl che vel kha zu hianin a ti buai ta thin a ni. Science atanga thlirna, Alcohol hi science, chemistry, lam atanga thlirna ah chuanin chi li a awm a, pakhatna chu methyl alcohol an ti a, a dawt leh ah chuan ethyl alcohol an ti a, tin pathumna ah chuanin Propyl alcohol an ti a, a palinah chuanin butyl alcohol an ti a. Heta a pahnihna ethyl alcohol kan tih hi ethanol, C2H6O kan tih kha a ni a. Tichuanin he a pahnihna ethanol hi kan zu ina tel thina chu a ni ta ber mai a. Chemical a nih avangin drugs dang ang bawkin zu hi drugs chi khata ngaih a ni kan tih tawh kha. Tichuanin. Zu leh wine hi kan sawi pawlh fo thin a, a inang reng em tih te pawh hi han zir chhunzawm ta ila. Wine tih hi Jeff Laldailoa dictionary-ah chuanin grape tui zu tiin a sawi a. Wine hi thei lam atanga siam a ni ber a, beer kan tih te hi buh lam chi atanga siam a ni tlangpui bawk a ni. Tichuan dictionary dangah chuanin wine tih hi to boil up, chhuang so tih te, to be a ferment, um tih te leh to tread out, sawr chhuak tih te in an let a, an sawi a. Heng te hi kawk thei a ni. Tichuanin grape hi a wine kan tih hi grape rah atanga siam a ni tlangpui thin a. Tun hnuah hianin apple wine te leh thei dang atang te pawh hianin an siam thin a ni awm e tawhin a. Tichuanin kha wine ni ta sela zu kan han tih hi Jeff Laldailoa dictionary hianin hemi zu kan tih alcohol hi dawi tih te, zu fir tih leh chawl tih te in a hrilhfiah a, a chiang nghal tur a ngai tai langin. Tichuan zu ruih thei a siamtu chu alcohol hi ni ta a, alcohol tel lovin wine an siam tho tih erawh lo hre tel tai langin. A tlangpuiin wine ah hian alcohol kan tih zu hi 5% atanga 23% a tel thin a. Kohhran sacramental wine atana kan hman thin Sarbat Nizam leh Giacobazzi an tihah hianin alcohol hi 0% a ni, alcohol tel lo wine a nih chu. Chumi awmzia chu wine zawng zawng hi zu a ni bik lo tihna a ni thei ang chu. Umm, wine kan tih leh zu kan tih kha kan han sawi pawlh thinnaah hian wine zawng zawng hi zu a lo ni bik lo ve tih kha kan hriatthiam dan lo ni ta sela. Tichuanin tunlai zu hrang hrang te hi an alcohol percent a hi ti hianin a tlangpui lo en ve ila. Rum hi alcohol 45.5 percent a awm a, whisky kan tih hi 45.5 percent alcohol a awm a, beer kan tih hi a zu ni love ti pawl kan awm a, a hmeichhe zu alawm tia han ngai nep deuh pawl te pawh kan awm a, amaherawhchu 4 atanga 6 percent alcohol a tel ve a. Chuvang chuan beer hi zu a lo ni tho mai. Tin, 100 pipers an tih te hi 42.8 percent alcohol a tel a. Tin, vodka te hi 42.8 percent alcohol a tel a. Tichuanin local zu kan tih khawtuala kan siam chawp ho hi 25 percent zet alcohol a lo tel ve a. A tlangpuiin lo pawlh dal tawh te chu a hniam deuh mahna le. Tichuan Stag Venom an tih hi, he Stag Venom hi khawvela zu chak ber pawl a sawi a ni a, 67.5 percent alcohol a tel a, a sang filawr hle a ni. Tichuanin zu leh Mizo te tih hi han sawi leh ta ila. Zu hi Mizo culture a bet tlat a ni a, zu eng nge ni, zu hi kan chelek khawp mai. Kut ni vangthla leh khuang chawi nia zu hi kan chelek ber pakhat a ni a, kan hlimpui thin a. Kan zu in dan pawh a ual au viau va, nula ten tlangval te zu an tulh chang lah a awm thin. Amaherawh chu Kristian hma thil a ni ti ta ila, a pasal tha ram vak ho an rawn hlawhchham te pawhin a tikhanin a anmahni hruaitu deuh te khanin, Keiin belpui ka thawn an ni, belte an tia ti khanin zu te an in ho a, intlarung takin an awm a mahse a nula ten an lo zu te an lo tulh thin a ni tiang khan Mizo society ah hianin kan culture an zu hi bet nghet em em mai a ni. Tichuanin Zosap missionary ten Mizo te mizia an han en khanin kan zu in dan leh kan khawsak phung kan zu hman dan te kha Isua Krista chanchin tha nen thil inhne rem lo tak ni an hriat avang khanin ringtute kha zu in an phalsak ta lo va. Hei hian mi nun ual au deuh leh sawi nge ni, zu a zalen zawka in duhtute a zu in duh kher lo te pawh a ni tho mai thei e. A lovin kan awm thei chuang lo a, rem tak tak thei chuang lo tia a zu thlah zalen leh zu tha awm A duh pawl te pawh an ni tho mai. Heng te hianin lo sawi thin mah ilangin a a nihna takah chuanin mi nun ual au deuh te hianin hei hi an sawisel fo in a lang a. Zu kha lo khap ta se, zu hi a engtiah kan ti ang, zu kha lo khap lo ta se langin, zu khap kha awm ta lo ta se langin, zu hi sualah kan ngai kher lo vang. Chuti nih chuanin chutiang chu lo ni ta se, zu leh rawngbawlna hi a kal kawp tak tak thei ang em? Kohhran zu kha sual lo ni lo ta se, lo khap lo ta se, Kohhran hruaitu zurui chatthla te hi kan awm nawk ang em? Inkhawm thei lo mahni hun hmang thei lo Kohhran hruaitu a zu avanga a chatthla te hi kan awm fo vang em tih te pawh hi zawhna awm thei a ni. Mizoram pawna khaw pakhatah opium hi a hluar hle mai a, a ka hriat chian pakhat kan sawi teh ang. Kohhran upa te pawh khanin chu opium ngawl chu an vei a ni awm e. Amaherawh chu kha kohhran kha kohhran a ang thei tlat lo a nih chu. Chu chu ni zu hi lo thlah zalenin sual a ni lo ve tiin lo phal rai ta ilang. Kohhran hianin kohhran hmel hi a ang lo mai angem tih hi zawhna lian tak a ni a. A ruk te a lo en thin in thin leh in chak ve ngawih ngawih lo insum hruai tun ni avanga insum tha lai lamah te a pa lam BMP lamah te leh kohhran hruaituah te pawh hian Zu hi phal rai tai langin a kan ti nasa viauin kohhran hmel te hi kan ti chhi mai angem tih te pawh kha zawhna awm thei a ni a. Tichuanin kan Kristianna ah hianin thil pawi em em ka tih thil tul lem lo tak pawh ni mai thei a han barh luh tel hram duh ka nei a. Kan kut te kan Kristian sana hi High school kan kal lai tang khanin keimah mimalah chuan ka vei ve tawh a, kan kut pawimawh kan Kristian san vek hi ka ui em em mai a. E, hei mim kut kan tih te pawh hi mithi puala ngaih a ni a, August thla tawp emaw September thla tir lamah emaw an hmang thin kha a ni a. E, vai mim char char an seng zawh lamah an hmang tlangpui thin a. An chhung thi tawh zawng zawng te mim kutah hian lo kal lehin an ring a, an thlanah an ei tur thlai leh chhangpai an chiah an chah thin tiang an chiah thin ta a. E, tiang chuanin mithi pual deuh thil kha ni mah sela, heng kan kut te pawh hi tiang kan hmang lo hlen ta chu a ni a. Heng te hi lo Kristian pui tala Christianized style ang Kohhran member thi te sun nanah te, Heng ang kan mim kut te pawh hi kan hmang tangkai thei awm mange aw tih te rilruah chuan a awm mai mai a. Ti hian Mizo culture a bet tlat kha kan paih chu ni ta reng mai a, kut phuah chawp rang rang te kan nei leh tawh thung a. Thalfa vang kut, Anthurium kut tih te maw? Keimahni hnam culture a bet tlat kut original zawk kha tin kan chan hlen chu a ni ta reng mai. Pawl kut kan tih te pawh hi ka ui ve em em thin a. Bible leh zu tih nena inhmeh tak chu ni lo mai thei mahse kan sawi tel ve hrim hrim duh a. Paul Kute naupang pual a ngaih a ni a, Paul tlak fel hnu December thla chawhnu lamah an hmang tlangpui thin a, buh leh bal ngah lai a nih avangin hlim takin an hmang thin a ni. Heng ang Paul Kute kan hmang tawh lo a, keini kan naupan lai khan an ti ve khang lang ila, Paul Kut hi an la hmang thin a, khang te kha kan. Han hre pha ve vuai vuai a, an thlai tha tha bapui te, mai te a tiang an mai pawl te a an thlai tha tha te khan rawn keng khawm an rawn dah chhuak a tiang khanin khawnawt khanin tiang chuanin thlai thar tha tha te an rawn chhawp chhuak thin kha a ni a. Heng ang pawl kut te pawh hi Kristian pui tai langin kan thlai thar te Pathian malsawmna kan dawn avanga lawm thusawi nan Kohhranah te hian an seng lut tai langin Mizo culture a bet tlat kha paih lo hianin tiangin kan hmang tangkai thei ngem tih te rilru a awm a. Tichuanin chapchar kut kan tih te pawh hi kan hman dan chu kan hre vek mai a. Lo va aw len lai March thla tawp lam emaw April April thla tir lamah emaw kan hmang tlangpui thin a. E kan pi leh pu te khan an hman chhung a rei ber a heng ang kutah hianin an hmang uar em em a ni. Umm. Tichuan heng te hi kan kut zinga kan la chhawm leh kan la celebrate kan la lawm mek te a ni a. Marawh chu kan Kristian pui lo avangin heng ang kan chapchar kut te hi chu a a lawmna pui ber lammual vela kan han tih tawh hian chuanin a love song nen zu nen sa nen a ruihtheih thil nen kan chen a, sa hawkna ni hi ni ringawt tawh mai a. A chatthla pawl ah bo lo a tiang khanin nula leh tlangval te nalh lo tak taka kan tal dan te a chanchin social media te hrang hrangah kan lo hmu thin a ni. Mita hmuh kher pawh a ngai lo ve. Heng te kan Kristian pui lo avangin a kan hnam thil kha ti hianin duhdah takin kan hmang ti dawn ilangin a ethical teaching Mizo ethical teaching nun dan tha kan inzirtir nana kan hman reng lai hianin kan hman dan erawh hi chu a tha lem lo te pawh ti ta ila sorkar sumpai kan hman heh dan te chhutin heng te pawh hi tihbo dawna uiawm si kan Kristian pui lo laklawh tawh si vangin a ti hianin kan la chhawm ve zel ni mahsela kan hman dan hi a lungawi thlak loh ve a hriatna te keimah mimalah ka nei ve thin a. Hengte hi Kohhranin seng lut ila, Kohhran hunpui atanah te hmang ta ilang. Kan aw len lai hi Pathianin kan buh leh balmal min sawm sakna tur atana a Pathian hnena kan lo leh kan lo hal zawh tak a kan kangvar hmun te maw kan halma bak te eh thenkhat chuan a tiang khanin kan lo vah tawh te leh kan buh leh bala Pathian hnena malsawmna dil a tawngtai nanah te Heng ang chapchar kut te hi Kristian pui tailangin nun dan tha, Mizo culture tha te in nge ni thangthar zawk te a intuh thar zel nanah te hmang tailang tih te hi rilruah duhthu kan sam ve thin a. Zu karah khanin heng te hi kan zep ve duh lawk a ni. Tichuanin Mizo te zu vangin kan thi nasa lutuk tia hi sawi tulin ka hria a. Kum 2019 Assembly, Mizoram Legislative Assembly ah khanin Excise Minister Doctor K Beichuan mnf member tho Doctor K Palchhunga zawhna a chhanna atanga lan danin March ni 16 2015 a sorkar phalna a zu zawrh tan a nih atanga mnf in a tih tawp thleng khanin Mizoramah zu litre a Makta duaih 37 zet hralh chhuah a ni a. Mahse, zu zawrh a tawp chuang lo tih erawh chu vein thleng hianin kan hmu vek a, a zu nam kan awm reng danah hian a chiang a ni. Tichuanin, a kan Chief Minister khanin zu avanga thi kha sanga vel chu kan tling ang a han ti a, a record awm miah lova a han sawi avang khanin thenkhatin a rinthu a sawi kha an han dem A marawh chu thih zawng kan thi nasa a ni tih kha a chiang phawt mai. Tichuan Mizoram sorkar Excise Department report in a tarlan danin kum 2000 kum 1997 leh 2009 kum 12 chhung khanin zu vanga thi hi Mizoramah he kum 12 chhung hian 55 chiah mipa 48 leh hmeichhia pasarih an thi a ni. Nimahsela khawvelin hma nasa takin a sawn a, nunphung a lo awlsam a, khawsak a lo changkang kan tih mek lai hianin kum tin zu vanga thi hi kum khat chhunga thi hi he kum 12 chhunga thi ai hian kan tam ta ziah mai nih chu. Chu tak chu a ni ngaihtuah chian ngai ni. Mizo kan thi nasa lutuk a bikin mipa lamah a hmaa ruihhlo chungchang Video kan siam tawh khanin statistic mumal deuh hlekin kan dah tawh a, ih a duh chuan in en let thei ang a. Engvangin nge a nih leh e zu hi kan in ti ta ila a chhana awlsam te kan pek theih chu mahni kan in hmangaih vangin tih hi a ni. Zu kan in hian kan chhungten kan ruih hian min ning tih hre reng chungin kan in lui ngar ngar a. Chumi awmzia chu kan chhungten min ning sela, kei keiin nuam tawl zel ila. Anni hi hrehawm sela kei chu nuam ka tih angin kan awm zel ange tihna ang tluk a nia. Chutiang anga rilru chhia chu pa in a nupui fanaute lakah a pu nih chuanin chhungkua pa nih phung tur a ni tawh lo hrim hrim tih hi kan pawm ngam a ngai. Keimahni avanga kan nupui kan fanaute zahna hi kan ngaihtuahpui a ngai a ni. Mahni kan inhmangaih a, kan chhungte kan lo hmangaih reng reng lo tih kan zu in hian a tarlang a ni. Le, Bible leh zu tihah lut ta ila. Thuthlung hluiah chuanin zu tih hi, wine tih hi, ianin tih te, tiros tih te, Sekar tih te, Khemer tih te leh Asis tih te leh Mesek tih te in an hmang a, wine ti veka lehlin a ni a. Wine hi Yanin tih atanga lak ni nghe nghe in an ngai a ni. Tichuan thuthlung tharah hianin hemi uain tih hi oinos tih te, glucose tih te leh sikera tih te in an sawi a, an sawi tum chu uain kha kha tho kha a ni a, a thuhmun vek a ni. Tichuanin Bible-a zu chungchang tiang hian sawi chhunzawm ta ila, Bible-ah hian zu chungchang sawina hi a tha lam leh a chhe lam hian a awm ve ve tih hi phat rual a ni lo va. Juda-te nunah hian zu hi a bet nghet viau mai a, Mizote culture-a a bet nghet kan tih ai hian anmahniah chuan a bet nghet a ni. An nunphung, an culture-ah nghet takin a awm a, a chhan chu Mizo society-ah chuan zu hi hlimhlawp atan intihhlim nan kan hmang a, Juda ho chuan chaw-ah an chaw rinpui pakhat an hmang a ni. Tichuanin, an grape thar te chu ei vek sen a nih lo vangin an sawr a, chu chu a lo in um a, ruih theih a lo ti ta mai thin a ni ti ta ilangin a chiang mai awm e. Tichuan Bible ah hianin zu in chu zu in chungchang hi lang ve bawk mah se, zu in hi a tha e a tih loh thu hi hmun tam takah a sawi a, zu fakna aiin zu sawiselna hi Bible ah hian a tam zawk a ni ti ta ilangin. Tichuanin zu in zu in hi sawimawi kan tum phet thin a. Zu in sawimawi sawimawitu ten Nova zu in te hi an sawi chhuak fo thin. Amaherawh chu vawiinah hian kan tarlan duh chu Nova zu in thu aiin a zu in tak avanga a fapa Hama thlah ten an chhia an dawn rapthlak zia kha i ngaihtuah zawk ang u. Tin, Lota zu in te pawh kan sawi thin, a faten an hrai rui a ti ro. Lota chu a nupui chi khawhna tan tak avangin a fanu ten a pa chi mang dawn tih an hria a, a pa chu hrai ruiin an mutpui ta a. Chungte chu kan sawi duh mahni zu in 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 hnem nan inthiam nan kan sawi thin. No, Lota zu in ai chuan hengte hi i sawi zawk ang u, a nghawng kha a nih pawi zawk ni maw? Mahni pa mutpuiin an pa fa an han hrinsak a, tichuan an pa laka an fa Moaba leh Ben-Amima te kha Israel ten Israel te nen thlah thuhmun ni mah sela, kumkhua atana hmelma an nih tak te kha a rapthlak asin. A zu in lai chauh kan sawi nain a nghawng kal zel kha kan sawi tur chu a ni zawk dawn lawm ni? Chuvang chuan keini chuan Samsona te, Daniela te anga lal chaw zu uaina in hnang fak lovin Lalpa tana inserh thianghlim hi kan thlan zel hi a tha zawk lawm ni tih hi a vawiinah hian kan sawi duh a. Ka thlirna kha a Kristianna atanga thlir ka nih avangin tikhanin a ka awn lam chu chiang mai awm e. Tichuanin Bible-a zu chungchang kha Sawi chhunzawm zel ta ila, Isua leh Paula hun thlengin zu hmang thiam lo ten an chhiatpui loh pawhin an mualphopui thin tih kan hmu zel a. Chuvangin Paula pawhin ringtu la puitling lo te chu fimkhur turin a zirtir hial a, Rawmbung 14 chang khatah te pawh kan hmu a ni. Tin, Juda culture-ah zu chu zalen viau angin han lang thin mah se, Pathian tana inserh thianghlim, Nazarite mi ta inserh thianghlim, Nazarite mi tan chuan Zu chu inthiang lo hul hual a ni tih Bible-ah hmun hrang hrangah kan hmu. Numbers-ah te, roreltuah te, Amos-ah te kan hmu a ni. Lal Isua'n wine a tihpun thu te hi kan sawi a, Tirhkoh Paula'n Timothy hnena damdawi atana zu a chawh thu te hi kan sawi a, mahni zu in inthiam nana damdawi atan leh an nge ni khang atan khan thil tha atan khanin I an inchawh kha a ni a, a nihna takah chuan sawi ang khanin zu hi drugs chi khat a nih avang hianin damdawi tana thatna te pawh hi kawng tam tak a awm ve bawk a ni. Hei hi kan hriat atan ka duh khawp mai. Damdawi atan leh an serh leh sang rituals pawimawh atana an inchawh ve thin a. A tawk chauh an hman thin avangin ka kha va ngaih pawimawh viau tur pawh a ni chuang lo a ni. Lalpa zanriah sacrament te pawh wine a nia kan ti a, a thenkhat wine hman te chu alcohol te pawh sang vel awm tih te pawh an sawi thin a. Amaherawh chu heti hian ka sawi teh ang, Lalpa zanriah sacrament chungchangah chuan Bible hun lai khan Juda te khan grape tui sawr hlim hi thisen tiin an sawi ve bawk thin a ni. Chuvang chuan sacramental wine hi Isua thisen entirna a ni a. Lal Isua'n min hriat reng nan hi lo ti thin rawh u ti a. Chuvang chuanin Lal Isua hriat reng nan zu kan in tur a ni tihna a ni reng reng lo. Zu a nihna lai aiin kan sual tlanna atana Lal Isua thisen chhuak entirna, grapes tui sawr hlim chu thisen tih te pawhin an sawi thin kan tih kha Juda ho chuan. Chu zawk chu Lal Isua'n a sawi kha a ni a, kan tana a thisen luang chhuak tur kan kan luang chhuak kan hriat rengna atana Lal Isua'n ti thin tura min tihna i rituals thil a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. India ramah chuanin atta te, dal te, a engtinge alu tih te kha India ramah chuanin mainland ah chuanin kan chawrin pui ber a ni. Mi hausa leh ropui tak tak a Amitabha te khung ang a Ambani chhungkaw te pawh ni tho ang chu India ram chuanin atta, dal, alu kan tih te hi a kan main food pakhat a ni. Mizo tan chuanin buhfai rice hi kan chawpui ber a ni thung a. Juda te chawpui ber chu chhang leh uain hi a nia. Chuvang chuan Lali chuan a zirtirte hnenah chhang leh uain a pek a, amah hriat reng nana ti thin tura tia kha ngaihkawih ngawt chi a ni lo. Keini Mizo te chuan enjoyment atan kan hmang thin a, mahse Juda ho culture ah chuan an chawpui an rinpui ber a nih avang khanin va sawisel theih pawh kha a ni lo, kan main food kha inang lo va ni ti ta ilang. Chuvangin Juda ten chaw atan rinpui bera an hman, hman thiam an inzirtir ve reng uainah hianin zu, alcohol, tel ve mah se enjoyment atan an ti lova an chaw a ni tih hi kan hriatsak kha a pawimawh a. Tichuan Mizorama zu ngawl vei te chuanin chaw thlahin zu kha kan tlan ngar ngar thung a. Zu chauhah kan hmang a, kan rui thiam lo va, chhungkua buaina kan siam a, kan bungruaina tuar a, nupui fanaute rilru kan ti hah a, hriselna in a tuar a, chhungkaw sum in enkawl nan chhungkaw sum in a tuar a, ram leh khawtlang in a tuar a, kohhran pawh a nghawng phak tho mai. A chhan chu zu avanga harsatna tawk kohhran mipui lo kal khawm hi kan ngui thin. Chu chu kan hriat a pawimawh a. Anih chuanin zu hi inthiam kan inzirtir ve dawn em ni tih kha han ngaihtuah leh ta ila. Zu hi inthiam theih a ni tak tak lo. Hnampui leh hnam changkang kan tih ho te pawh hi an rui thiam bik chuang lo. Tawp tak tak hianin an che chhe ve fo, an chat thla ve fo mai. Milar kan tih te pawh hi an zuiin tawk tur an bithliah sak a, A, marawh chu an in tur item an lo in avanga man te in tam em em ve tho a ni. Zu in ve satliah social drink atangin zu ngawl kan vei chho va, zu in nasa problem drinking atangin social problem ah a lo kai chho ta a, ram leh khawtlang tan kan lo hnawk ta thuai mai thin a, chuvang chuanin zu in hi thiam tak tak a awm lo. Chhungkua tibuai lem lova zu in nia in ngaite hianin an kawppui te leh an chenpui an chhungte rilru hlim zo lo te hi an hmuh kan lui ve fo. An chhungten psycho crisis an mahni zu in avangin an tuar ve thin tih te pawh hi an hre lo fo. An mahni an inhmuh dan chuan in thiam niin an inhria a, mahse midangin an ngaithei lo fo a ni. Tin, zu hi inthiam theih tak tak a ni lo. A chhan chu zu in zu kaihhnawih avanga road accident nasat dan te, tual thahna te leh inhauhna te, insualna te, pawngsualna te, tlawm te tea ram leh bungraw hralh kan chin dan te en hianin zu hi inthiam theih a ni lo tih a chiang em em a ni. Tin, zu hi retheihna thlentu a ni zel a, chhungkaw hmelma a ni. Setana hi a hran pahin hmuh beisei lo ila, a hring a hrana kan hma rawn din vung hi beisei lo ila, zu hi Setana hmanrua, Setana hmel min put tirtu a ni fo tih erawh hi chu kan pawm ngam a ngaiin ka hria a. Tichuanin zu hi kil rang rang atang tikhan kan thlir ang, Bible thlirna atang khan kan han thlir a zu chu. Tikhanin economic lam atanga thlirna hi tiang zawng hianin a en ve leh ta ilangin. Zu chhiah a sang khawp mai India ramah hian. Kum sang nih 16 ah India ramah zu 5.4 billion litre hralh zawh vek a ni a. Tichuan kum li hnuah chuanin kum sang nih 20 ah khanin India ramah hianin zu litre billion 6.5 hralh zawh a ni. Kan va han in nasa hem hem em tiraw? Ah, mi sang tel tlak hlumna tham a ni. Chu chu zu chhiah san zia kha kan rawn tar langin kan hria a. Economy siam nana zu chhiah hi kan hmang dawn em niang? Kum sang hnih 20 khan India rama zu chhiah tax revenue hi US dollar in dollar million 1371.3 lai a tling a nih chu. A nasat dan chu kum tin 8.7 la pung zel turin an chhut an estimate bawk a nih chu. Kum tin zu chhiah hi vaibel chhe 10,000 sanga a tling khawm thin a. Zu chhiah hi cheng sawmah cheng ruk atanga cheng kua a siamtuten an chang a. Sum an luan ral nasat dan chu han ngaihtuah ta ila, a siamtuten an chan kha ngaihtuah ta ila, chhiah ringawt pawh kum tin vaibel chhe 10,000 sanga chuang, vaibel chhe 10,000 te te chhe 10,000 sanga chuang kha chhiah ringawt a tling khawm a nih chuan a man tam zawk a siamtuten an tel tur hian ngaihtuah ta ila, zu mana kan an sen nasat dan hi rapthlak a ni. Tichuanin, zu chhiah hmanga ram sum dinhmun siam tum hi Kristian ramah chuan sum leh nunna inthleng ang hial a ngaih theih a ni a, chuvangin a dikin a him tawk lo niin a lang ti ta ilangin a fiah mai awm e. Tichuanin, society lam atanga zu thlirna tiang hianin en leh ta ila. Kan khawtlanga buaina kan inpun khawm fo na chhana hi zu vang hi a tam khawp mai. Mizo khawtlanga buaina insualna leh harsatna tam ber hi zu vang a ni. Tichuanin society thlirna atang chuanin kan khawtlanga sualna tam tak hi zu vang a ni tih lah kan sawi sual lovang. Vanthlang thil a quarter luah mang loh te, a zu inkhawm nan te kan lo hmang a, a office luah lum lem loh te pawh a chhungah te khan sual rawngbâwl nan te kan hmang a. Tiang chuan building te kan ti chhe rem rum a, darthlalang te bang te kan ti ke tiro, kan thai rang rei ruai a tiang khanin mipui thil vanthlang thil inṭawm te hianin heng ang zu in mite vang hianin harsatna a tawk ṭhin a. Vantlang thil tihchhiat te, tual thah te, ruk ruk te, thil hralh ruk te, pawng sual te, ui rehna kan tih te, ah heng zawng zawng hi zu vanga thleng hi a tam em em. Chuvang chuan society thlirna atang pawhin zu hi sual a ni. Tin, society thlirna atang bawkin zu in hi a him lo, him lohna a ni. Zu in mite avangin kan khawtlang a him lo va, a thimhlim atang rengin nunau tan khawlai te hi a ralmuang lo nghal ringawt mai a ni. Chuvang chuan society thlirna atangin zu hi kan khawtlang himna tichhetu a ni ti ta ila kan sawi sual lo vang. A dawt leh ah chuanin khawtlang thlirna atang zu hi thihna a ni. Zu vangin thlan kan lai nasa lutuk. Zu vangin kan thi nasa lutuk a, kum tin zu leh a kaihhnawih avanga Mizo a kan thih nasat dan hi kum tin za bawr vel a a tlem lam pawhin chhut ta ila kan thi tling hrim hrim tur a ngaih a ni. Zu hian hmeithai min siam nasa lutuk a, chuvang chuan zu hi khawtlang thlirna atang pawh a hnawk a ni ti ta ila a sual lo vang. Tichuanin chhungkaw lam atangin family a perspective ti ta ila chhungkaw thlirna atangin zu hi tiang hianin kawng thumin a thlir thei a. Zu hian chhungkaw sum a ei nasa lutuk. Zu manah thla tin cheng tam tak sang engemaw zat kan seng ral a. Zu in chhungkaw hlimna min chhuhsak a, zu in zu in nasat avangin natna min rawn thlen a, in enkawl nan sum a ei ral leh a, kan thi a, kan chhungte rethei takin kan kalsan thin. Chuvang chuan zu hian chhungkua min ti rethei a ni. A dawt leh ah chuanin chhungkaw thlirna atanga zu that lohna em em chu chhungkaw inlaichhinna in a tuar. Zu hian nupa inkarah harsatna a thlen nasa em em, hlim lohna a thlen nasa a, kan rama inthenna tam tak hi zu vang a ni fo a ni. Chuvangin zu hi chhungkaw hmelmah tih loh chi rual a ni lo a ni. A dawt leh ah chuanin chhungkaw lam atanga zu thlirna ah chuanin chhungkaw tikehtu ni kan sawi tak ang khan Kristian rama home tam zia, addict enkawlna tam zia te, In enkawltu nei lo hnuchham enkawlna kan ram Kristian ram phu lova kan ngah dan te en hianin a zahthlak a ni. Zu hian chhungkua a ti keh a, chhungkua aia zu kan thlanna chuanin fahrah tam tak a siam ta a ni ti ta ilang kan sawi sual lo vang. Chuvangin chhungkaw thlirna atang pawh zu hi a hnawk a ni. Hriselna lam atangin thlir leh ta ila. Khawvawh laia zu in hianin taksa lumna min pe te pawh an lo ti ve thin a, an fak mawi thin a. Zu hnathawh chuan eng emaw tak chuan hna a tha zawng te pawhin a lo thawh ve na te pawh a awm a ni thei e. Amaherawh chu han fak chiamna tur chhan a tling chuang lo ti ta ilang. Zu a tur awm hianin thisen zam te a ti a ti pawrin hriatna thazam leh ngaihtuahna hial a bual aa thei a. Zu kan in chuan kan pu kan pumpui hianin a pai a pai tawih a digest reng reng lo va, rang takin kan thisenah a kal thuai thin a ni. Kan thluak a khawih hmasa ber a, a dawtah kan kal a khawih leh a, tichuan kan chuap leh thin a rawn attack chhunzawm leh a, a tawpah chuan na tiin thin sain hrehawmin tikhan a tawpah thihna te min thlen thin a ni. Tichuanin a chiang zawkin hriselna lam atanga thlirna kha kan la en leh dawn a, zu sakhuana lam atanga thlirna tih hi en nawn leh teh ang. Zu hian kan thlarau nuna khaw a nghawng tlat a ni ti ta ila, a dikin ka ring. Zu hian kan chhia leh tha hriatna a tihbuai avangin Pathian duh loh zawng thil sual tam tak kan zu rui vangin kan tih phah thin a. Paula chuan, Zu ruiin awm suh u, chumiah chuan insum lohna a awm si a, thlarau va khatin awm zawk rawh u min ti tawp mai a ni. A dawtliah chuanin zu hianin kohhran a nghawng tlat. Zu hian Pathian ram thilpek a nghawng pha a. Kum tin zu leh a kaihhnawih avanga harsatna tawkte chhanchhuah nan camping senso hi Mizoram kohhran hrang hrang ten kum tin nuaih za chuang kan seng a ni. Zu nghawng avanga chhungkaw hlim lohna hian kohhran a ti ngui phak bawk a, chuvang chuan zu hian kan thlarau nun hi a nghawng pha tlat. Bible thlirna a kalh, Bible zirtirna a kalh ti ta bawk ta ilang a dikin ka hria a. Thuthlung hluia Judate zu in dan leh an hman dan kan sawi fo va, Nova zu rui te hi kan sawi fo kan sawi tawh ang khan a zu in aiin a nghawng tha lo kha kan zir tur chu a ni. A fapa Hama thlah ten an chhia an dawn phah rapthlak zia kha nasa tak a ni. Tin thuthlung hlui aiin thuthlung thar zirtirna hi kan en tur leh kan ngaih pawimawh tur a ni ang ti ta ila, kan sawi sual lovang. Thuthlung hlui chu thuthlung tha zawk Krista thisena thuthlung tharin a rawn thlak chho ta a. Thuthlung hluiah chuan zu an in nasa alawm. Thuthlung thar kohhran tak tak Lal Isuan a rawn din hnuah leh Thlarau Thianghlim kumkhua kan hnena awm tur a rawn thlen a chinah erawh chuan Pathian ram lut lo tur lisa zu rui leh zu hmun hlimna ngawt buaipuitute hi an tel ta van mai a ni. Chuvang chuan thuthlung hluia an zui in te sawi sawi thin mah ila, thuthlung tha zawk Lal Isuan min pek thuthlung thar zirtirna leh thuthlung thar thusawi te hi kan zir chian kha a ngai ve tlat a ni. Tichuanin zu vanga tuarna lam hi kal leh lawk ta ilang. America ramah kum 2020 ah khanin zu vang hianin mi singkua sanga zet an thi nih chu. Zu hmun hlimna te, zu rui te, ah zu in mi zu hmun hlimna ah buaipuitu te chuan Pathian ram an luah lovang tiin Bible ah thuthlung tharah chiang takin min hrilh a. Chu chu kan ngaihtuahna a lo awm ta selang. Nitin zu va in America ramah kum khat chhunga zu vanga thi singkua sang ngan awm a nih chuan zu vangin America ramah nitin mi 261 an thi tihna a ni. India ramah 2018 khan zu vanga thi hi nuai hnih sing ruk an awm a, India Today in a tarlan danin. Chutiang a nih chuan India ramah nitin zu vangin mi 712 an thi tihna a ni. World Health Organization report in a tarlan danin kum tin zu vanga thi hi khawvelah mi makta duaih thum kan awm a. Hei hi ziakah ka dah lang lo nain kan sawi mai ange. Khawvel pumpuiah hian kum tin zu vangin mi nikhatah sangriat chuang kan thi ziah tihna a nih chu. Zu avanga an harsatna leh an mang an tawp a, an thih hma Pathian hnena tlu lut tam tak an thih hma piangthar chuan awm ngei ang. Amaherawh chu a zawng zawng chuan an ni kher lo thei. Chuvang chuan nitin zu vanga khawvel pumpuia mi sangriat tel kan thi nih chuan second khatah pawh hian a engzat nge tla ang? A nasa ni tiro. Nitin hrem hmunah hian a far hian an far thla zawih zawih dawn tihna a nih chu uar takin sawi ta ila. Chuvang chuan zu vanga turna hi a rapthlak a ni. He thil ka hmuh hianin a zahthlak ka tih ang reng khawp mai a. Muslim ramah hianin zu vang hian an lo thi tlem khawp mai a, Kristian ramah zel kan lo thi tam a nih chu. A zahthlak khawp mai. Milem bia kan tih te zawk khi zu vangin an lo thi duh mang miah lo va. Kristian te zawk hi zu vangin kan lo thi nasa em em a lo ni. India rama zu chhiah thlingkawm hi Vaibel chhe singkaw te pawh a thlen chang a awm a ni tih te pawh an sawi a ni. Chhungkaw sum a heka retheihna thlena hriselna thlen hriselna ei chhia a hlawkna hi awm hlawl lo a ni. A nih leh zu chu chuti taka kan buaipui a nih si chuanin tute nge zu chu in tih hi en leh ta ila. India rama mihring kum 12 chin chunglam zinga 85 hian zu an in niin India Today khan a tarlang a. A nasa hle mai, kum 12 chin chunglam 85 nih chu. Mizoramah hian kum 14 chin chunglam zu in ve tawh, zu tem ve tawh hi 50% chuang tling hial a ngaih a ni. Kristian ramah maw activities ngah em em rawngbâwl nasa ramah pawh chutiang chu nih chu. Naupang te te Bawia Mapui ka duat kan tih te hianin zu hin lo tem ve fo tawh a ni tih hi kan hriat ka duh. Hei keimah pawhin a keimah research ah pawh ka hmuh ve a ni. Thui tak sawi lo ta ila mahni inmualphona kha a nih dawn avangin. Tichuanin, zu ruih leh a kaihhnawih avanga accident hi kum 2019 khan India ramah vawi 1256 a thleng a. Ni khata kum khata ni awm ni 365 in han sem ta ula. Zu ru avanga ni khata accident thleng hi a tam em em mai nih chu. Chuvang chuan fak mawi theih a ni lo. A driver ruih tak avanga a passenger te a liampui buai buai te hi a thleng nasa a ni tiraw kan ramah hian. Nupui pasal te zuna uai tawh lova zu zuna kan uai tawh chuanin boral kan hnai a ni, har a hun a ni tih hi kan inhriat a pawimawh khawp mai. Tichuanin a chu pawh ni se zu in te hi chu nuam ve a, thianno inkawmkhawmna pakhat a ni ve a, ti thin mah ilang a pawi tih hi kan hriat a ngai. Engvang maw kan tih chuan a chhan chu kan faten zuin mi pa an nei tih an inhria a, zuin leh rui hmel hmu reng chungin an thang lian a hi a pawi em em mai nih chu. A chhan chu maw tu leh faten nu leh pa zuin mi te an lo len hnu hian an zah tur angin an zah lo va, an nu leh pa te hi an khakin an hrawk khar khar ngam fo. Pa fa insual uai uai pawh sawi tur tam tak a awm. Tichuan Zurim nam bulah kan tu kan fate an mu zan tin mai a, Zurim bel em emin an lo thang lian a, naupang fel ni tur hianin an tan kawng avangin chance an nei chhe bik a ni. Rilru lamah harsatna an tawh phah fo va, chuvang chuan naupang te hian nu te pa te zu in nasat avang hianin depression hial pawh an lo nei ve thei tih hi kan hriatsak a ngai. Tichuan naupang mi ziah hi zirtirna school-ah te Sunday school-ah te dawng thin mah sela zirtirna tha tak tak kan home environment hianin an nungchang tur a hril ber a, an ina an khawsak danin an nun a kaihruai ber a, zirtirna tha chu dawng ve bawk mah se chhungkaw nunphungin a kaihruai zawk daih tih hi kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan kan kawng zawh an zawh lohna tur hianin kan sim a ngai ni. Tiang hianin zir chhunzawm leh tai langin zu chungchangah zu kan in hianin thisenah 10% a inhip lut thin a, tichuanin pum ruah laiin a inhip lut lut chak bik a ni. A tlangpuiin zu in nasa te chuanin chaw kan ei ngai lo vangin kan pum hi ruak tlangpui a, pum ruakah khanin Zu kha kan han thun belh leh ta a, tichuanin kan zu pum a lut a kha a lo in a pai tawih hman lo a tikhanin Taksa kal darh leh mai zel bawk si ei pawi em em a. Chaw mumal kan ei lo va, kan chaw ei thin hun pangaiah kan chaw pai tawih pui turin kan pumpuiah acid te rawn insiam a. Nimahsela chaw kan ka luh loh rei avangin tikhanin kan pumpui acid te khan kan pumpui te kha a ei panin tiang khanin ulcer te cancer te pawh kan vei phah a fo thin a ni. Tichuanin zu thisena a luh chak hianin kan rui hma a rei lo te ah zu in mi chu kan in control thei lo va, zu in min control a, kan in control thei ta lo va, kan kal pai nawk nawk ta zel thin a ni. A pahnihna chuanin single drink an tih pek khat kan tih ah hianin ethanol mg 12 vel hi a awm a, tichuanin kan zu in zawng zawng 90 vel hi Kan thin, kan liver in a lo siam danglam a, tichuanin 10% vel hi siam danglam lovin kan zunah leh kan thawah kan chuap leh hemi kan kal kal tlang khanin a inpe chhuak ta thin a, kan thawah te pawh zu rim a lo nam chhan chu kan thinin a lo siam danglam loh 10% kha kan zunah leh kan thawah a kal avangin kan thaw te kha zu rim a lo nam thin a ni. Tichuanin. Thisenah zu 0.05% a awm chuan mawi leh mawi lo hriatna bo tana zu ruih nghawng chu atom bomb puak ang maiin a lo pawr tulh tulh a, a ri rum rum tawh zel mai thin a ni. Pawi em em. Tichuanin kan taksa khawih pawi dan hi en zel loh loh ta ilang hriselna lam atanga zu kan thlir dawn chuan taksa tana thatna leh damlohna thila tangkaina te kha chu tlemte sawi tur awm ve chauh a ni a. A that lohna hi kan zir chian ngai, a nghawng pawi taka hi kan zir chian ngai nih avangin kan kal zel ang. Zu in thin a nghawng dan hi ti hian sawi ta ila. Thinah thau zu hian a ti tam a, thin a lo lian a, a vung a, thin hnathawh a ti buai a, natna leh tuarna a rawn thlen thuai thin a ni. Tichuan kar khat lek zu kan in nghek a, kan han nghei lo, kan han nghei vang vang a, kar khat lek kan han in leh nghek te hian, Reilote kar chhung hianin kan thinah thau a rawn siam leh teuh thei a ni tih kha hria ila. Tichuanin chu chuanin thin a ti mur a ti chhia a, a lo rei deuhin thin a ti sawng a, thin tha lo a rawn thlen a, thin ro kan tih cirrhosis kan tih kha a rawn thlen a, tichuanin hepatitis kan tih te kha kan vei awl em em mai a. Tin, kan thin hi natna chungchanga kan damdawi ei lo sawngbawltu pawimawh ber pakhat a nih avangin, Zuin thin hrisel lohna thlen chuan mihring tan a pawi em em mai a, zu hian harsatna min siam thin a ni. Tichuanin thluak a nghawng dan te hi en leh ta ila. Zu hian thluak a sel a ti chhia a, rilru buai leh atna te rilru lama harsatna ti thlen thei a ni. Zu hian thluak a khawih buai avangin thil ngaihtuah dan mak pui pui a neih tir a, nupui te ui reng ngaihzawng nei a rinhlelhna te maw? Thil awm loh pui tiang khan ngaihtuahna tih buai avangin thil mak pui pui ngaihtuah te khan ching a, miin an that dawn a inhriatna te, a hlauhthawnna te tiang khan a thikna te, miin an be tlat a inhriatna te chang chuan phung zawl te pawhin an thluak lama tih buai vang hianin zu hian harsatna in mite hnenah thlen thin a ni. Tichuanin nun nguina depression te, hlauhthawnna anxiety kan tih te pawh hi zu hianin a thlen thei a ni tih hre ta ila. thluak lama khawih buai avangin. Tichuanin, zu hi kan in chuanin kan chawkawngah te kan pumpuiah te a kan taksa peng rang rang kan tai thleng pawh hianin harsatna rang rang cancer hi keimahni a thlen thei ni tih hria ila. Tichuanin, BP sang zu hian a siam a, kan zu in 10% chu kan thisen a kal tel avangin ti hianin kan kan vein ah khanin artery ah tikhan a kal kual ve zel a. Thisenah khanin chemical hlauhawm tak kha luh takah chuanin kan high blood pressure kan tih hypertension, BP sang kan tih te hi a rawn siam a. Chu chuanin vision loss an tia khaw hmuh te pawh a ti buaiin stroke kan tih te, lungphu chawl heart failure kan tih te, heart attack kan tih te, kidney disease maw kidney failure kal tha lo kan tih te, sexual dysfunction kan tih nupa nun thlengin harsatna kha a rawn thlen thin a, hei pawi em em nupa karah rinawm lohna a thlen pah fo thin a ni. Tichuanin zu hian stroke a thlen nasa, zu in mi naupang te te pawh stroke kan awm ta fo mai. Zu kan in hian drugs dang ang bawkin kan thisenah zu 0.4% atanga 0.5% a awm chuan kan OD ve thei ni tih kha kan hriat a tha a. Tichuan nikhaw hre lova awm te, thawk buai te, lungphu buai te, luak khak avanga thihna te pawh hi zu hian a thlen thei tih kha kan hriat a ngai a. Tin, zu hian stroke a thlen thei a, zu in miten stroke na chance an ngah bik tih hi kan hriat a ngai a ni. Tichuanin zu in kan kal a tihchhiat dan te kan hriat a pawimawh khawp mai. Zu hian kal hnathawh a ti danglam thei a, thisenna tih thianghlimna a filter na kawngah hian harsatna a siam thin a ni. Tin, kan taksa a thil tui ril, fluids kan tih te leh electrolytes in regulate tur kha nasa takin a nghawng buai thei a, chuvangin zu hian kal a ti chhe thei a ni. Kan hriat a pawimawh khawp mai. Lung lam harsatna thlen dan te pawh hi en ta ila, zu hian lung eh tihrawl a ti chak lova, lungna a thlen thei a ni. BP a ti buai a, lunga thisen kal a ti buai a. Chuvang chuan zu in zu kan in nasat phei chuanin cardiovascular disease kan tih CVD awlsam takin a thlen thei a, chu chuan heart attack na chance nasa takin a siam a, stroke na chance te pawh a rawn ti sang ta vak thin a ni. Chuvangin zu hian lung lam a khawih pawih dan te hi kan hriat a pawimawh hle a ni. Pumpui leh chawkawng a tihchhiat dan te pawh hi en leh ta ila. Zu hi chemical rang rang chak tak a nih avang hianin chawkawng leh pumpui kawngah hianin pan kan tih ulcer nasa tak te siamin cancer ah te a insiam thin a ni. Thi a luak te, ek dik lo, ek dum kan tih te, internal bleeding te, pancreatitis kan tih te leh pancreas cancer te hei zu in mi bik natna a ni. Heng te hi a thlen fo thin a. Tin, zu hianin kan chuk pai ṭawihna leh chaw in hip luhna a tih buai avang hianin vitamin tlak chhamna te thlen fo thin a, kan hriselna nasa takin a khawih pawi thin a ni. Kan chuap te pawh hi kan boruak hip luh hip chhuah lo thlak thleng tirtu leh a dawt leh a hrang hrangah khan harsatna a thlen thin a, zu hian kan thawkna lamah harsatna a thlen nasa ve em em a ni. Awmna chi rang rang pneumonia kan tih te, TB kan tih te a kai chhuak thei a, thawkna lamah harsatna min thlen thin. Zu hian Acute Respiratory Distress Syndrome kan tih ARDS a siam thei a, thawkna kawngah harsatna min siam thei kan hriat a pawimawh khawp mai. Tin, hriatna thazam kan nerve a tihbuai dan te pawh hi kan hriat a pawimawh. Hriatna thazam a khawih chhia a, kut leh ke mu chuah chuah te, kut leh ke chawn tih te, vung te siam thin a, chawmawlhna leh na ngut ngut te thlen thei a, tha a ti chak lo va, tiang hawlh hial ngai khawp te hian min siam thei a, tha a tih chak loh chuanin a tuartu kan lo ni thin a, kan nerve nasa takin a khawih pawi thin a ni. Tin, mit leh beng hriatna nghawng te pawh hi kan hriat tel a pawimawhin ka hria a, kal zung zung ang. Zu hian kan thisen leh thluak hnathawh a thunun thin avangin ri ri mak tak tak min hriat tir thin a, chu tunge min ko te hian tia a ramhuai thawm ni awm tak te an hria a, mi ti ti leh phun mur mur ni awm ang tak te an hria a, chuan zai thawm te an hre thin a ni. Mi hriat bak piah lamah khan a chhan chu an hearing kha a zu kha thisen a kal tlat avangin an hearing a khawih buai thin a nih chu. Tin, kan khaw hmuh kan eye vision te hi ti buai thin a, a thing tum te hi ramhuai hmuh te hian an hmu a, hmun phiah te hi rul hmuh te hian an hmu a, an thil hmuh hi a sual fo thin a ni. Ka hriat pakhat lek kan sawi teh ang. A, a hmun phiah chhuat laia dah kha rul hmuin a hmu a, a hnuah chuan ramhuai hmuin a hmu zui a. Tikhanin tukverh atang khan zuang thla rawh ti tlat khan a hria a, inchhawng atang chuan a zuang thla a, tengtere leh lamkhuang kung ah khanin a tla thla rawk rawk a, lei thlen khanin a insawhna viau a ni awm e. Tichuan a in an zawn chho va, engati nge zuan thlak an han tih khanin kha chhuatah khanin ramhuai a awm a, rul angin a rawn inlar a, i zuan thlak loh chuan ka chuk dawn che min ti a. Ka zuang thla lo mawle an ti. An han en chuan hmun phiah bak khan lo hmu si lo va. Tichuanin hmun phiah kha rul hmuhin a hmu a, a ngaihtuahna zuina tih buai vang khanin a ramhuai inbia ni ber khan a hre ta niin a lang a ni. Tiang chu a ni. Tichuanin zu ruih leh ramhuai kha kan sawi ta sa za sawi chhunzawm ta ila. Zu in thin ten zu an han in lo atanga darkar riat atanga darkar 12 inkarah. An thil hriatna hi a buai tan a, an phusa sek tawh mai ni. Betu awma inhriatna te, thil hmuh sualna te a lo awm thuai a. Miin an sawisel luai luai nia inhriatna te, min a an rel luai luai nia inhriatna te an nei thin a. Kut thlak tumin miin an zawng nia inhriatna te an nei a, an bir chuk chuk thin a ni. Tiang khanin pawn te an chhuak tha ngam lo va. Tichuanin zu hnathawh chat lak tur leh zu dang in tura an taksa in demand a rawn siam chhoh lai hianin ramhuai te an hmu awlsam em em mai thin a. A chang chuan ramhuai te chi te hian a dek ten an hria a tiang khanin thil hi an hmu fo thin a, an thisen leh hriatna hnathawh zuin a tihbuai vang khanin thil mak pui pui an hmuin an hre fo thin a ni. Kan thian pakhat chu a zu a nghei tawh hnuah a han sawi a, zu a han nghei dawn a han thlah chhoh dawn khanin kan skirting rangva gola hetia a puar atang hianin ramhuai teh chi hi paruk hian rawn lut a, a hnu chuan an rawn tam khawp mai min bawr a min dek luai luai za lutuk a tiang khanin ka awm a tia ramhuai teh chi a hmuh thu kha sawi a, amaherawh chu kan sawi ang khan zu a han nghei a thlah a tum a. A zu hnathawh chat lak leh a dang demand insiam si karah khanin a zu khanin a taksa ah harsatna rawn thlen nasa em em kha a lo ni a. Tichuanin zuin kan thlarau nun a nghawng dan hi zu kan in chuan kan pawr viau loh chuan kan sual viau a, kan sual viau loh chuan kan inthlahrung duk thung a, kan inkil tawih fo thin a ni. Tin zu kan in chuan kohhran kan hlat a. Kohhran hla kan hlat chuan Pathian kan hlat a, Pathian kan hlat chuan kan thlarau himna, kan security kan hloh tel thin a ni. A dawt leh ah chuanin a ruka zu kan in kan lo in a nih pawhin a zuka a ruka zu in chungin kohhran ah kan bel tlat a kan in hmang a nih pawhin Pathian chu kan bum chuang lo mahni in bum kha kan la ni tho tho, Lalpan engkim a hmuhin a hre vek tih kan hria a ni tiro. Tin, zu kan in chuan kan mualpho nghal pang a, miin mi puitlingah patling hmuhin min hmu thei tawh lo va, a kan han ruih chhiat chang phei chuan naupang te te kan tu kan fa rual ten min bawl a, nuihza siam nan te min hmang a, kan zahawmna zawng zawng khawtlangah kan hralh thin zuin pawi em em. Tichuanin zu kan in chuan kan zahawmna kan hlutna kan hloh nghal pang a, Kan nihna aiin kan nungchang hian zawmna keng tih erawh kan ngaihtuah duh lo fo. Zu kan in chuan kan rim chhia a, kan rawl a rin loh pawhin kan ngawi kar a, kan hnawksak fo tho zel a ni. Zu kan in chuan khawtlang a ral muang lo va, thimhlim atangin nu leh naupang tan a ral ṭi a, khawtlang tan mi hlauhawm kan lo ni mai zel a ni. Bible-in zu engtin nge sawi? Rawmbung 13 chang thum kan en chuan, Chhuna awm angin mawi takin i awm ang u, zuiin buai leh rui a awm lovin, tiin. Chhuna awm anga mawi taka awm turin, zuiin buai leh zuiin rui lo turin min sawm a. Petera lehkhathawn pakhat a bung li chang thumah chuanin, Wine hehna leh zu hmun hlimna ah te awm nan tun hma kha tawk tawh a, tun atang chuan Lalpa tan i nung vawi ve tawh ang u tiin min sawm a ni. Zu hmun hlimna chu tun hma kha tawk tawh rawh se, tun atang chuan tih kha Petera'n min sawmna a ni. Galatia bunga chang 21 kan en chuanin, zu ruihna te, zu hmun hlimna te, chutiang thil tih hmang te chuan Pathian ram, van ram an chang lo vang. Sawi chiang khawp mai. Chuvang chuan Bible-in a zu hi engtin nge sawi kan tih chuan, Vanram lut lo tur lisa a tarlang a ni. A tlang tiang hian ka awm dawn teh ang. Zu hi nghei tluk a awm lo va, a nawmna aiin a nghawng hi kan chhut hmasak a pawimawh thin a ni. Japan thufing chuanin a tirah mihringin zu a in a, a hnuah zuin mihring a in let a, a sum zawng zawng a dawt kang thin a ti a. A dik khawp mai hei hi tiraw. A sum chauh ni lovin ama nunna nen lam a dawt kang thin a ni. Orkar leh Sakhanin heti hian a sawi ve bawk a, Zu rui chu sual eng pawh ti turin a tling tawk a ni, a ti. Zu kan ruih hmaa kan tih duh loh kan chhiat leh tha hriatna in a mawi lo a ni tih a ngaihtuah zawng zawng kha zu kan ruih tawh chuan kan ti duh tawh thin a. Kan harhfim lai kan tih duh loh ruk ruk te, a tawngkam chhe pui pui a au chhuah te, maw mi kut thlak leh a pawr tak tak a au te, harhfima kan tih duh loh zawng zawng thil tha lo kha Zu kan in chuan ti turin kan qualify nghal a nih chu. Chuvang chuan zu hi nuihzat bura min siamtu ni thufingin a tih hi a dik em em a ni. Zu kan nghei dawn chuan tumna tak tak nei a ngai a, tumna tel lova nghei tum chuan awmzia nei lo tih kan hriat a ngai a. Zu nghei tum tan kan lo nun tawh dan dik loh nghawng leh chiri te hi kan tuar ngam a ngai bawk a ni. Mahni sul hnu siam tha tur hian zut mam leh tur hian huaisen a ngai a. Chuvang chuan he thil tha lo tlansan tur hianin Pathian thuiin min sawm piah lovah kan chhungkaw tan hian a tul a ni. Tum khat chu a sorkar department pakhata ngawlvei rual tih ngaihna an hriat tawh loh ho kha mi 260 vel an dah khawm a, Mizoram hmun hrang hrang atanga hruai khawm kha. Tah chuanin camping ang deuh hian speaker ah min sawm a, tah chuan kar hnih zet hun kan hmang a. A, kan inchiri chhawk nasa lutuk kha thu kan sawi hlei thei lo a ni. Chuta ka ngaihtuahna lo lang a chu, Zuiin kan ram min sawp dan hi a rapthlak em em. An fate an nupuite ka khawngaih em em. Fate awpkhawmtu, a, patling takin awm se tih kha ka duhsak em em a. A chang chuan ka hau a changin ka hrawk a, a changin fuihna nen tiang khanin hun kan hmang ve a. Chutah chuanin an rilruah huphurh tam tak an nei. An zuiin avangin dawrah te leiba tam tak an insiam a, khangte khan an rilru ti hah ve a ni. Zu kha in zel sel angin an buai tulh tulh dawn a ni. Chutaka fuihnaah chuanin zu manah cheng tam tak in hlawh pawh chan nei mang lo khawpa zu mana in sen in nghei chuan duh tawk sum hman tur in nei tawh dawn a, zam mah ta che u tih khan kan infuih ve a. Zu mana in hman tawh loh chuan zu mana in sen so zawng zawng nangmahni pawhin in hlawh in kham khawp loh khawp a, in in nasat kha hman lovin kutin in hum ve tawh dawn a, sum hman tham in nupui fanaute nuih ve var var na tur kha sum in nei tawh dawn a ni. Chuvang chuan huaisen takin he zu nghei na kawnga hi hmachhawn ro tih khan kan infuih ve a. Vawiinah pawhin kan tarlan duh chu zu nghei tur tana Kan sul hnu zut mam tur hian kan huaisen a ngai a, zu kan in loh chuan chhungkua in sum hman tur pawh kan nei ve tawh ang. Tisa awm ten Pathian an ti lawm thei lo tiin Pathian thu kan hmu a. Tisa awm tih awmzia chu Pathian thlarau a hruai a awm thei lo mahni tisa ngaihtuahna ina nuam leh tha tura hriat apiang chumi kawng zawh te chu tisa awm te an ni a. Chuvang chuan tisa awm ten Pathian an tih lawm theih loh avangin Zu hian kan chhungte leh Pathian a ti lawm lo va, hlawkna pakhat mah awm lo tih hi vawiinah hian kan pawm a ngai a. Kan taksa hi Pathian in a ni a, keimahni ngei hi a vawng thianghlim tur kan ni tih kha hria ila, mahni nuna duty theuh kan ni. Kan faten kan fate nen nilengin kan awm ho reng thei lo, hnathawhna avangin kan tla rang thin. Chuvang chuan ka kalna apiangah ka nun guard tu tur, ka nuna duty chu keimah hi ka ni. Chuvang chuan Pathian thu chuan heti hian a sawi a, Chu in chu in tih khaw loh chuan Pathianin a ti khaw lo ve ang che u tiin a sawi a ni, Korinthon kan bung thum chang sawm parukah. He kan taksa hlum bela siam Pathianin a Thlarau Thianghlim chenna atana Lal Isua thisen hmanga a din hi Thlarau Thianghlimin luah a duh a, zu zel kan thun chuan Pathianin min tih khaw loh hun a la thleng ve dawn. Engtin nge min tih khaw loh dawn chu kan sawi thei lo. Pathian thu thu a ni. Chuvang chuan vawiinah hian kan hriata tarlan ka duh chu Lal Isua kal tlang chauhin vanramah kan lut dawn a. Pathian leh khawvel inkara inzawmna leihlawn Lal Isua'n Kraws kal tlangin min dawh a. Chu Kraws-ah chuan zang pharin Lal Isua'n kan tan min tuarsak a. Chu Lal Isua chu kan tan Pa hnen thlenna kawng a nih avangin khawvel leh van inkara leihlawn dawhna Kraws kawng hi zawhin Lal Isua kal tlangin Pa hnen kan thleng dawn a ni. Chu khuaah chuan nunna thing chungah chuan thu kan neih theihna tur leh khuaah chuan kan luh theihna tura insufaite chuan eng a thaw leh thupuan bung 22 a sawi a ni. Chuta insufaite chu Lal Isua thisen a insufai a, tisa leh sual ngaihtuahna zawng zawng te Lal Isua hminga kheng bet a, paihthla a, mahni intithianghlim a inthingfai a. Chu Lal Isua. Kawng buatsaih zawh tur chuan vawiinah hianin kan insawm tak zet zet a ni. Zu in hi i sim dawn chuan hei hi i hriat a ngai. Zu case rang rang avanga khaihlum tur hi an rawn kai chhuak a. A ei chak ber an zawt a, zu tiin a chhang a ni awm e. A bula mite hnenah chuan heti hian a sawi a, Zu in hi a pawi lo tiin kan induh avangin kan inthiam chawp thin. Mahse hei hi lo hre rawh u, zu no tinah hian khaihlumna hrui valh a awm a, zu hian hming thanna zawng zawng a ti bo va, e, hming thatna a la bo va, lung inah min khung a, nun chhe takin min siam a, tual thattu-ah hial min siam a ni. Zu-ah hian thihna a awm a, ka chi turah ka seng ta a nih hi. Engvang zu vang hian ka nupui ka then a, ka nu, ka nu rilru na em emin ka siam a, ka nu ka ti na a, ka farnu te ka ti zak ngawih ngawih a, ka pa thil tha te, ka pa thil tha te zu avangin ka hralh zo va, a lu tuak chu beidawngin, beidawng takin thlanah ka liam tir a, tunah keipawh khaihlum ka hma bak ta. Heng zawng zawng hi zu vang a ni, rawn in ve miah suh u tiin a kianga mite a cha ni an ti a ni. Vawiinah hian Setana ni hmaah thang a kam fo thin, fimkhur ang u. Setana thang kamah hian awk lo ila, kan thlarau Gehenna paih theih hi kan hlauh tur a ni. Hlauh tur dik hlau ila, kan nun, kan thlarau nun, kan chhungkua, kan ram, kan khawtlang tichhe thei he zu hi. He zu lakah hianin i inthiar filim ang u. Vawiinah hian a zuartute chungchang a a hmawr bawk nan kan hmang hram teh ang. Kum sang zakua sawmkua pasarih khanin Aizawl veng hlui hianin an veng zun in bangah he thui an tar a, zu leh ruihhlo a sumdawng te hi thisen a sumdawng an ni tiin an ziak a, zun in bangah an tar a, vawiin thleng hian ka theihnghilh thei lo. Dik ka ti thui khawp mai. Mite an thih thuai thuaina turin kan sumdawng a, mi thihna turin sum kan dawng a ni. Hei hi thisena sumdawnna chu a lo ni ngei mai a. Vawiinah hian kan hriat tur chu mihring thisen kan dawt, vampire kan lo ni tlat mai. Fimah chauh a lo ni lo. A taka vampire chu heng zu leh ruihtheih thil zuartute hi kan lo ni. Chuvang chuan Habakuka chuan bung hniah khan a thenawm hnena zui in tur petu chu a chunga pui ke tia. Nakinah hian he kan thil tih tha lo tak hian chung pikna, manganna, thawsa pawp pawp thawk harsa ti khawpa manganna vawr tawp hi rorelna nia min la thlen dawn tih hi i hriang u. Kan sum hmuh zawng zawng kan zu zawrhna avanga kan sum hmuhna hian hlimna min pe dawn lo. Pathian khawngaihna hi kan lei dawn lo sumin tih hi vawiinah hria ila, a thlawhna khawngaihna kan dawn chhung hianin he sual leh thlemna lak atang hianin i inthiar filim ang u. Bible leh zu tih kan zir atang khan thutlukna hi ka siam tur a ni a, i siam tur a ni a, in zel i thlang dawn nge? Inchhungkua ruam rum tir zel i la thlang nge? Pathian leh i chhungte hmangeiin hei hi huai takin i kalsan dawn. I duhthlan a ni e. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.